thlir tu te chibai le vek ule hei tun lai chu kan thria theu angin sual na che sang sang thalai te nuna atam em maya abikin kan Aizawl khawpui chunga phei chuan nun hi aral muang meu to lawani tun hnai ringota po drugs zurui chat thla dam doi rui wanga boina siam ang chi te a hu hawa in soi sakna ang chi sang sang a thleng hnem em maya soivek sian po ani lawani hetiang sualna chi sang sang hlur chho meka hian khotlang hruai tu te pon thu chuak khau tak tak an nei chho tanual maya tunlai hun phei chu kan hun nuam phawang boruak nuam ani chho don le ngala abikin zan lama phei chuan Christmas anai chhole tel bok nen thalai nun chalen lutuk le ani lo zonga nun mangchak inge mozat anom chho mek zela chunga chuan kan fa tian himem kan chungkwa kan himem ti kanin thlir non fo hi apoimo chho le doni na hriat ani kan seitong khan hei tun lai phei chu engemaw chin atang to khan abikin zan lama kan Aizawl khawpui po hi a him zo meu to lawa no pang kum tling lo phei chu poimo thila poni se kholai chuat tir ngot ang chi kha angam om lo chang atam em to mai ni heng tian ni wang hian mani loka po am veng South Branch way me chuan thu chua siam tharin no pang le tle rol kum tling lo te chu zana pon suak lo turin ngen na thu an chua mi to mai ni eng poni se eng thu nge an ron chua ti te in ngai thla photila way me tlangau no pang le tle rol kum tling lo zan chuak lo turangen na am veng South Branch tun lai khovel sualna lo pung zela no pang le tle rol kum tling lo zana nu le pa le chung te tel lo chuan mani compound pela chuak lo turin kanin nge na nu le pa te poin kan tu le fa te khothim nuwa chuan dora le mundanga tir chuak lo turin kanin ngen bokani wai me te an duty dona kanin ngen na zom lawa chuak chu man zelan niang ti in thupoi mo tak mayan ron posa khating ha kan Aizawl khawpui chunga po in khuwa khirna kal chhodan ani mek zela tikhan am veng branch wai me chuan thu chua an ron siam ta mi meya he thil hi kanin ti mu angai hlein ka hria ke chuan abikin khotlang hruai tu ten ana chang kan hria thar hi apoi mo hle maya anni chawni lovin tuna po hian Aizawl pon lam thleng pon thalai te nun zalen tur khuwa khirna thu khau tak tak a chuak chho mek zelani chutiang chu thilkal dan ani chho mek zela hetiang ani chung po hian kan thalai te hi kan veng him zawangem ti po hi ngai tu tham taka om to ani achan chu hei manjan loka po hetiang thil hi kan khawpui bera zan lain alo thleng le tlat peka manjan chu durtlang leitan khur chunga hian tleirol pakhat mil chewak lo kumsom ni vel mi ni om tak hi man modevin bongkon lampanin akal lokloka athlang lok mani dewa durtlang doctor te anlo se sakna muna khan spot pui tur ane niang tin katlan pel maya ka hole lamin bongkon tak thlen ma Suzuki showroom vela khan ka mule nol maya ama mai ani awangin har satna engimotak atok aniang tin bongkon two wheelers taxi stand thleng ka juda alom thiam veu mai ma se athu soi ho kha ka han ngai to a clearol ho in sual ron na bok alo thleng alo nia abil panen in tithin urin tikhan ke ngatin zan jingdar khatvela akal ngat ngam kha tleirol mai in tinawrol lek le ngal makka titual tual chuta phone amanga Aizawl veng lai lam mi pakhat abia local mek taxi karon mangtop don ti te ani ta ka chuan kolgal ti hi karil ruwa alo luta ama kha ain thuam dan chu mutke korle kamis pande ulek noya ti sat le sleeper naran mai ania ma se abal lo karil ruwa lo om ta ber chu nure pa ti hian kan fa ti hi kan wahan thichiang lo tak em ti te zan rei chungte mudre chang anni thina ngem ti te atam mai edik ke chho chon hriat lutuk Aizawl kholaya zana kongsira muturan tam ma se nula tlerol fel tak angalang si khatia mutna thuam ne na tangwal pan ta dor pakhat zawa adang pan le mai chungte tho ma a hole a reide udeu muta angte hi anlo watam donem khatli rol ka mu nuang te phei kha chu nu le pa thajar noya nuam satak le dudu eya in thei anu apa lati doi mele sual kong zo chu soilo
ladai ngai mi lo mel apua han ngai to chiang fete zan reilu tuk to a dur tlang tu bong kon ki nga takal ngam kha nutling chin poin an siang amak ka ti tol mai kan u naw nu kan fa te kan tu te hi ho u I chik therang u ala tha te hi veng himila alo dai sual to te po lerim anra le the nana pui hi a christiana bekin a soidu tok mai lovin atakin I che chuakang u ti in athil ton nge mai manzana athil ton nge mai apostu hian tiang hian rom posania he thil thlenga tang ringa po hian ngai tu na thui de na kal theya ni hetiang rel ru khi lockdown lai tang khan alar khop maya boipui tur tam tak anom kha ania heng ho hi an mani le an chung te an dem om khop mai he tam tak hi chu chung ko mumal lo atanga no pang ji chuak hi an huai sar du le maya kong engkima chongkam an thiamin do soi an ne so tlang pui a then te phe hi chu khoi muna po ni se titna an nei lawa zam mel ei po an pungai lawani dem tur an ni le ni lo sheta har du veu mai tunlai thalai te hi abikin teenagers huam bika an hun generation shim hi an khongai thlaka alak lua anom me kani chu wangin nu le patin mo phun tam tak chung kwa po kan nein a hriata heng thil thlenga tang po hian atir lama kan soyang khan oi me puna an thuran chuang chi te kha zan kho thim to nuwa pon chualo ti lai te po kha thil poi mo tak ni na hriata abikin nu le pate ti lo phei chuan kan fa te chung kwa zan mudona kan kimem kan fa ti an omem ti te thleng khan kanin ngai tua kanin thlir non fo hi apoi mo hliani tin then khat te phei chuan ngai dan sang nei te kan om vea then te phei hi chuan kanin thuam du dana kan mi ziele ni na tam zok a hriati te chu e dot vek engkim hi aletling zau vek to tiang kha ke po in hriat ka nei nual mai mire thei fa ain mi om thei chung ko aselian an ni deu zel le ngal bilpa te an nei ve nge yanga an bilpa te la in chapo tok tokin mi chidang an musitin an deu swanga ni thloi phei chu an han musit ve nge yanga an bil nu te kha nu thloi ni na din mun po lo phalau tur an ni don siamo scooty nei thei si in zor la bang lo ti in tren khate phei chuan hrechiang deuin thu an ron post boka tin veng tin kiltin a hian no pang deu mel le pian mang po nal tak tak kong dik lo zo ti po chungten an hriat pui si lo hi an tam viau ni in na langa mani in luate mania in luate thian duna in lua sum huna tha nei le tuk lo te jinga po hian hetiang kong zo hi an tam em mai ani poni se he thil thlenga tanga ka soi ve du chu a then te hi chu har sat wang poni lem lo ho sak to lu tu ka wanga om ngai na shelo ang chi te nun he heu an nu le pa ten puisa an pek fo tanga nun in thada chaute po hi engi mozat anom nge na rin oma te tanga chung konun in control lem lo tan phei chuan thil har ve tak tur ni in a hriat ani du le thei du na mun le chak na mun na pianga kal mai thei zel te hi chuan an du wang poni chuang lovin a to pa chuan hum sual an dai le nge thina chu chuan voi khat tia khan du tok zo to lovin voi ni voi thum a hring chuak chawa chu chuan a hrin chua le chu angol veina a hroilu chho zela ama kan du ngai lo rui thei thil le nim thei nom na chi sang kha kan du chho zela a to pa chuan chung ko tan mai ni lo thinom khoveng tan kan mishing puiti tan thlengpon mi nok kan ni pha ta thina a then ten pong sual an to pha an nun zemoi an hlau boka chu chuan a to pa hrin chua chu beidon na dampo thlak lel to lo na a hring chuak thina chu wang chuan khutlang hruai tu te pon thu chuak khau tak kan nei a thain ka hria chung ko tin pon mani chung kwa theu kan in ven thei laia in ven hi thil poi mo tak ni in ka hre he thil thleng den chen hian chung de chu karon soi duwa hei tun lai a phei chuan heta an ron seyang khan zan hun te po a him to lo em maya a kan mi zau pui te mai ni lovin ral tlan namdang chi sang vai chi sang thlengin engma ti shelo hi enge mozat nen kan in pol nuk to wangin heng lakata hi kan du lo deuh kan ton lo nan te po a kan phim khur tlan le hi
a poimo hlein ka hria chung te chu he thil thleng den chenin karan soi ve hrim hrim du ni